ole mi lo ai thatu ten zawain chipai karon buk le chewen lo dam that ngei ka be seya dam thalote kan lo omani chuan dam thawek turin du sakna karon hlan le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak so lama ngai nom kan ti so ani le ne lo te kan lo se le don ni o arut hetiang ringot chu ai thelo engpo ni se nak tu ka pun le huna sei du ni la tha ang ka message su aron reply le wat tura ka ngaya ma se aron reply ta fat lo te chon ka kola a pick up tu box si lo nakina chon no fe a chon ron reply in nang nen soidun tur eng ma kan nei to lo soidun ngai lawa in mu po ngai to hek lo tiang khan ka soyang khan chen tha angin in en zui to ila chu chu to ka ni mai enge omzia ani chon ngai zong i lo nei rek ti na mi a chung lampang po min zo po ngai lawa ingai ven zui po ngai hek lo kanin kar ti khan a top ni sela chen tha angin omzui i do le do lo che chu ni to mai i do lo chon kan omzui lawanga i do chon kan omzui nga chu che chu kai chon soi thei ka nei chu bak thil dang soidun tur chon in mu puya min som buai lo la min bei sei buai du su ka phone chu ka da a message chu ka chang le to lo chu tianga in then kanin kar ti top adu na chan tur chu kai chon ka ngai to wang hian ka thiam phak lo ani kuma chon ka thungoi renga ka zirlai ngai ven zui le ngai sak zui po chu phurna pakhat ma ka nei to lo college kan kal hawa second semester kan zirme ka posom pani kan zirlai tanga aro ten hian in ngai zong kan ni a te chon college kan han kal chawa ka in ngai zong ti chu kan classmate tele midang ho te po in an thadeu thum hloma ne kan lo in ngai zong ngat ve to boxi a za ena apo atu ve ma in kan en to lem lo ma se ru tianga thate te ya kan in kar akal chome ke mo ka ti la ya in then aron rota thian tha anga in en aron rot thut mai chu she thiam har sa ka ti khop mai nakina chuan kan va message le shama a chan tal chu min thil vela ngai zong nei ami chu ta aro ti chuan ke ngai zong nei le nei lawa i boya ngai lo nang poni nei reng alom ke ma hian ilung oi lo ti hi ka ria alom aro te chuna ron ti a eng thu nge moi soile chu tiang eng ma om lo nang ma hian lung oi lo na pakhat ma ka nei lo chu ta aro te chun mi ron chang le in do chei su ke ai chun ma pui i ngai venin i ngai poi mo zok ti hi ka hai reng hlei nem mi mo la min ngai reng su eng kim hi ka she ve vek ni ema pui nen hian thian tha angin kanin en e ti a ma se thian tha angai en sa tle in lo ti hi ka ria lo adik tak chon kai i bial no ai hian e thian no ma pui hi i ngai poi mo zok ti hi e ka hre chiang lutuk zirlai chhon lamin zana poi ina poi kal thin ti ka ria chu wangin tuna chon kamit mei ve ngai to lawanga in thla hrun na tur pakhat ma om to lo ka thla zalen to bok che a in du dan ta in ani nan chon om dun ula om zui ula kai chu kalo in thiar fi hlim zo ka nge aro te sunati a makka van tak em ama ne na kan bul tran tir pol som pani kan zirlai atang to a ma pui hi chu ka mel thira ni a chan chu kan in luana then om hnai mai a hian ma pui te hi an oma ke hi thingtlang lama tanga ai zola le khazira om thin ka ni a ma pui nen hi chon thian tha tak tak ang hian kan in ena ka chunga a fel em in kan luatir atanga kan then om hnai ti mai la kan in hnai bol vela chon kan nel ve masak pol ani a veng khata om in then om deuh hnai na chu kor ina han kal dun chang te po kan nei thila ma se ani hi chu aro tin en hian chu tiangin in thian mo kha tianga wa in ngai nat na kha an nei ran chuang lo a chan chu veng khat an ni lawa ti hian tikal lekha kan zir hawa kanin classmate chho ho kha ani maya ma se an pani ne hian lekha an thiam thei viau maya aru tak chu an lo in elru viau te po ani ve thei tho boka ma se kabula hian tu ma hian an chan chin hi an soi ngai lo ve a pakhat ka bial no ni a pakhat ka thian no ni a ke chon ang khat ti mai la pakhat thian tha anga ka en ma pui po hi ka tha thlam chuang lawa a chan chu ka ta na lu a ferin min ngai tu em renga tu tiang bokin aro te la ka bial no ani a ka du em a ani po ka tha thlam chuang lo ma se ngai poi mo tur an pani hian du thlang tur ngai ta se ka bial no zok aro te chu ka thlang nge yang le ni e college kan han kal chawa po college sa chon tlemin kan lo pui tling deuh to ka in ngai zon po ni e thup po kan thup to lem lawa tu tiang ko nga te po chuan en tinana ma pui nen lo thodu nin lo ti mol po ni ila aro ti ka mo chuan aro ti bullama ka kalwa thin
ma pui po hian min hriat thiam pui khop mai a eng te kong zong ma hian thik zong hian ni hi chuan min en ngai lawa a en ngai hek lo a chan chin te a tha zong hian min soi pui a ngai sak tharo o me che chu ngai sak hi kan du in kan lo mania kan kumte a lo tam ve to in pui tling oi ni to ma ela me che chu eng kuma po hian eng tiklai mai po hian ngai sak le du thi kan thlal em em a me chia kan ni na te chiang tu ni a chu wang chun aro tin in kar te hi a chiat ka hlau veo ania ti zok hian ama ma pui hi chuan keima hi min soi puin aro tin na kan in kar a chiat lo theina tur hian min fuin thuron min pe sau zok reng sia chu ti lai kara chuan ama aro ti zokin ma pui chu thik tlat maya hria thiam har sa ka ti khopa ma se ka in soi fia tum chuan in soi fia ka tumani chuan ama aro ti chuan min ring hlel to langa lung oi lo to don ani ti ka hria da wangin in soi fia po ka tum buai pe lo pakhata chuan kan din mun wanga ni te po ka ring ve deuh hrim hrimma ka chung te kan chung ko kan khosak dan phung engkim tingtlang lama khosa kan ni anu le pa te la lo ne ya e zong ve mai an lo ni box sia heng zong he kai chuan ka hril vek to a ani ero chu contractor fanu ani a contractor ti mai la sarkar department pakhata apa hian department mamo thil eng mo te supply thina chu tiang ani awang chuan khosa thei viawa ama po hi khosak asang angreng khop mai kadin mun awanga min ei thu le khatia kha chu engma a soi lawa ma se adik tak chun kan din mun dik tak te ka soi puya ka hril tak ve ka tang khan ami zia le hoi her keima lama a om dan hrim hi danglam a om tata ka hriat awang khan the tiang tuna kan boina vel hi chu chuan lama amang mai ani rin na te po kanaya tin nia mai chia then kha thi thik tu chelo de ten online then kha thi chu thik thi chhe over te an om ve hrim boka ti chuan ke po chun ang tin ma chuan ka ti zui talem lawa adik tak chun aro ti chu ka ngai na in ka du ve khop mai ami zia anung changte tha ka ti a ama te hi mani to ka enti za om thiam tak mai ani boka mi tong zot lo chi minui hor lo chi ani a tin sa kona lampo angai poi mo veo ani mel tiang chun kan hin ngai jong chopo kong thang kan in mil dun em a ma se tiang chuan thate te a kan in ngai zon chho mek line boina ron chuak thut chu hun po min pelawin a po pui ngal pop mai bok si a katan chuan ti ngai na awang khop mai eng po ni sela hun han her lem zel sela thinrim in lamleta lung oile hun te po aron her chuak ma na ti in ke po chun eng tin ma chuan ka thlem zui lem lawa ngai dang po ka dil chiam lem ka dil lem lawa tu ang che chuan ka be zui ta lem lo boka ti chuan class kan kal ho chhole zela second semester kan zo theng chuan ni po kan college a chuan kal zelin third semester atang ro chuan college danga a in son ta dai mai ti chuan college danga a in son no loka chuan a in son na college lama chuan ngai zong anei ti chu ke po chuan ka hreta thuaya makati khop maya ilo heti wang zok ani don hi ka ti a ti chuan ani nen chuan kan in then fel tak ta a kai po chuan ngai tu lo tumin ka in thunun vena sa khop maya chu ti ro ero chuan ngai zong dang nei ero chu ka tum ri lem lo ka zirlai a chuan thei top chua ka zirlai chu han focus report ka tum a chan chu nia kan din hunte ti mai helo ni boxi a etiang rengot mai hi chuan ngai zong dang po han nei le ta ela ka din hun awang bok hian min du lawanga min ring zo lawanga chuan lam an siamanga in then hun a thleng le thawanga chu wang chu tu ma hi ngai zon tum boi to loila a tha ang ka ti a nia pumruwa te bela te chuan chu tiangin wa che zok ka nei be khran chuang lawa tu ti ro chuan family background tha mumal nei lo hi chun mane in ren to te po hi nei zo tok hi lo har ve thin khop mai whatsapp vela chun min block chuang lawa a status po ka mu thei reng thawa a college kalna thara chun nuam ati mail khop maya ni nuam tro se lim takin om se ti chu kei po in ka du pui ber ani kei po chu tiangin ka ngui emo kan in thenna wang chun kana emo ka lim lo emo kha tiang khan ka om chuang lawa normal takin ka om renga chungrel ero chu ana ve a ma se chu kanat na wang chuan ka taksa in ti she om emo
ngui ngoya emo chu ka tum chuang lo chu kan in then na chuan ka zirlai tran min lak tir se mason na sa jok min nei tir se kanun phung hrim hrima te po tin chung ko family lampang ang zong po ni sela kong engke ma chuan kan in then na le chu tianga keima na ka then po de lo ama azokin aro din min then na awanga ka tor na chuan kanun chu na satakin ma son tir se ti chu kai chuan ka du dan le pathian na po ka tong trai dan ani a eng tik ni amo chuan ka din hun ngai renga hian ding lawin ma kala son ve nge yanga chu te huna chuan aro tin hian kan la in tong le nge yang ti chu ka be sei thlat mai te chuan hun a her liam zela college chu kan kal chho zel ani po a bialpa angai zong nen chuan in ngai zong chho ta zel ne in ka ria a chan chin ka ngai ven lem lowa ma se ngai ven lem lo mai la a status vel atang hian athil om je chu hriat ve thiam thei mai in ka ria chan chu mai chia chu an kho sak dan an nun dan phung chi sang sang hi status update te no man te thina wangin ani polim chhovio ti chu status atangin hairwala ni lawa minon bengai lawa message po min thon ngai hek lo ka whatsapp status page chu sin po asin ve ngai lawa ma se an ma whatsapp status ero chu ka view ngai ngai thin te chuan pathian zara hun te kan lo mang liam chho zela rei lo te a college chu kan lo zo chho ve tam mai a te college kan zo chho ta ka chuan na tho tu te po han ngai ven ve ila ti a ka ngai to na ka man mek line kan college kalpui pakhat ka thian ti la ka kom ngai ka close lu tuk lem lo chuan phailama kalte du ve lo mi phailama kal ka tuma kalpui tur ka du via wasin ka tho na mun tura hian midang pon ma mo a ron throi tur kalpui tur thok ve tur staff tur I moi hria chu ne rolin iron kalpui theyang min ti a first semester kan hanzir chho vela tangkha kanule ka pa te ro chon vok lon an boi puya lon te la in tiang chon vok fa man siama vok an vula vok pui te an vula thei top chu en kanule ka pa te po lo lam na ram lam na thoka lo te en kol chung chon vok fam chon han boi pui chho ta a pathian zara ni po pathian in mala soma an ji om chho veo maya tun ma ang kha chon 5th semester college te kan zo chho 6th semester te kan han ne chho chuan din mun po ain thak dang lam na sa ve to khop mai ti chuan college kan zo ta ka chuan kanule ka pa te chu tiang chuan ka thian pa thuron min pek phai lama na thok tura min thuron na chu kai po chuan kanule ka pa te chu hril ve in kan han sei hawa kanule ka pa te chuan khai ka tiang lam pang kha chu nang ma thu thu ro se keni chuan engma engtin ma thuron pek ngai na che kan shelawa ikong tur kha nang ma in hai ko ka nang ma ni sa ko ka izon ze langa ya keni chu tuna chuan hei kan ngai tom to love pathian in ti hian malmin som ze langa lon te po ti hian kan rul chove thei zela ma kan son ve to via ve anti a umi pa kan ya ani ro chuno pangte in nupui anaya anupui da nen fa te pani nein an in dang chuak to a tuna chuan kan unau zinga upaber chan ka chang to a naw pali lai mai kala nei ve boka ti chuan ka thian panin chuan phairama kan kaldan tur vel chu kan boi pui chhota a engma interview le khati ang thil harsa paltlangai engma omlem lawa amana lo biak fel sa vek to engkim mai olsam ma zuk join mai tur ani to awangin katan po chuan boina engma han to tur omlem lawa ti chuan phailama chun ka thian pan en chu chuk thave taroin kolkata khupuya chuan 4-star hotel a na kan zuk thok ve a atira chun kolkata khopui lum lutuk box inen she omkati angreng khop maya ma se kariro aro ti mol mai chu lo langa engtik nia mo chuan engka she om tor te hi kala tuar chuak venga chuti huna chuan nang nen hian khonu khian minla in ton tir le khopang ka lo tlin huna tinari ru chu ka nei tlata engma chang chuan ka in ngai to thina heti angril ru puthi mi puit long lo ril ru put zia ni om takani ke hian tiang ril ru hi ka putur ne lo ti hian ka in fui ve thina in ma se ama aro ti chunga aro ti laka karil ru anat wangte tlom thlaka ti wang khan chu ka thinlung ina du thu sam ka lo tlin huna ani ne na in ton le ti chu her chuak se ka ti khop mai tia chuan ka thian pa hotel ka thopui pa nen chuan ka in kom ngai chho ta phiana college ka chun chu tianga in kom lu tu kan ni lo ma se tianga varam lama na han thodun ta ka kan lo in melin kan lo in kom om khop maya tiang chuan kong engkema kan in close chho ta ma
anu dewa phei chuan ka bial no aro ti chungchang te pawh chu ka soipui chhota ti chuan ani pawh chuan ni in ngai zawng kha chu kan hrialawm kene hop tan pawh khan hrialo chi pawh khan ni lawa ma sel tiang in kara top ti reng reng kha ti hulai khan a tun thleng pawh in ka hre hlei nem la in ngai zawng reng tura ke chun ka ngaya sin ati ma se kai ngai chu zon to lo thu te min then dan le engkim mai tuna chun college danga ngai zong anei tak thu te le college zo ve to do na bialpa nen an lai ngai zon zel karin thu te chu bula te pawh chun ka sei ve ka thian pa pawh chun thei ang thiam ang chun min hnem ve in lungai du reng reng su pathian zara kan thokanga ti hian kan tuaranga kan tuar chuak ve mayang chuti huna chuan ni nen pawh in lai tong ve le khut lawang ti soi thei hlei nem chung huna ta chuan din hun tha zo ka din hun sang zo ka te pawh i lo ding dai to mai thei sin ati thian pa ani ai din hun sang chun ka ding lawang apa supplier ania ni chun van neya sarkar lam ho tu te mel hria te pa in anei tha tin ke pawh chun ka thian pa bula chuan kan thil ve ka thian no ma pui zok nen ero chuan kan la in kom chho ve kan la in be chho ve zela ani pawh ngai zong te anei ve adik tak chuan khatianga arotin ma pui athik ang velan om kha chu lema changvel mai ani ti hi tun nu hi chuan karing nget bur to ti chuan phailama kum khat don mai na thoka kan om tak nu a chuan rum khat chu ka thian nu ma pui chuan aro te kan veng an ron pe ma sin kan in pialo ka khan in an ron lo ti thu chu min ron thil ta makka te khom maya enge om zia engtinga ron pem dai theya kalaya mani in an neya bokatia an mani in an lo kho sangai lo niang mi in lo an ni ta chon mi in lo da chu mun thang ranga te hian an om kola in lo tor om rem chang na kha an om dana ni maya ma se mani in nei tura ka lo ngai ve thina sin kho sakasan mel thero puise college kan kal lai khan ma pui chuan aron ti ka thianu ma pui ve thung ero hi chu college kan kal lai atanga na nei sa na nei chunga na thok chunga khatianga college ron kal ve kha ani ma se na ero chu tianga na thale na sang tak phei chu ni chuang lo apa hi sarkar na thok ni in electric department hian engani na sang vak lo hrui thung tu ti lampang ang chi deuh hi niang chu khati ang lampang kha thoka chu accident tokin apa chu borala khatianga pa boral ta ka wang khan aya tiang hian anu emo ama emo office lama ankal thina 4th grade ang deuh in khati ang khan an thok ani mela an na tho tak hi ka zot ngai lem lawa ani pon kabula asoi chi alem lo bok ma se chu tianga phaila ma kai na kan tho ta ka chu ma puite veng ma puite thin oma ka in lo ta po eng kim mai chu kai pon ka ti to vek to te chun ma pui ne na chun eng pon e se chan chin te po ngai ven the dan te omai chon lo ngai ven rumai mai chin te min shil tor te omani chon min la ron shil ve le thin don ne ma se bel pa ne ya ngai zonga ne ya anin du ton melu tuk ti ang vel lampang kha chu report tura lo omani point kha ding lampang kha chu ngai tha chak vak lo ne ka ti ama pui chu anui ha kha ka khatiang ngei kha ron report tura om ve chuan ka ron report phur don te mai ne o ti emin fiam zui te chon pathian zara ka ni thian dun po chu kan thok lawang chho zela rei lo te nuwa chun kum khat chu ka thok leng ve ta kum khat te han oma han tho ve ta ka chuan vairam sikle sa vairam kholum sikle sa hun in thlak zong te po ka lo tuar chuak ve ta tuna chuan zia om ngaya ka nei ve thei deuh to aba ka kan thona hotel te alo changkang bok ne kan pi te kan pu te ho an fel min du sak boka staff room po thatak min pe in engemaw thil te se phar sanna neu te chu le chan han om ve ta ka chuan staff dang te na kan in kara te po thleng ve thin ma se pathian zara kanu le kapa te hian nang chu christian in hi ring tu in hi inuna khan ring tu nun zia khang i tho pui i chen pui ring lo mi te khan an mo lo chuan om zia om don lo ka tiang kha nia missionary dan tur dik tak chu missionary khana raya tho chu pathian thu mi te bula va soi chiam mo khatiang lampang ai ma chuan khatianga in chen pui te in tho pui te kara bula inuna christian nun zia dik tak mangai na te ngil nei na te rem na te thu nuai rol na do the na te hria thiam na te in lan tir kha khan mi na thu a soi ring zo te hian kanu le ka pa te hian min fuina saboka engemaw in ti boi deuh changa po atlom zo ka tran hre me ason te thina chang chuan hre om ka ti ve viau thina anin sol pui rop mai te chak na te po ka nei ve thin ma se kanu le ka pa te min fuina awang chuan tlom zo ka te ka tang ve le thin
chu tianga tlom zoka te han trana kan thiam na reng zoka po thiam lo zok chan an chan chang te po om thin ma se a hnu zela chuan kha tianga min ti boi tu le engemaw kanin kara boina te chuak tu te khan min za pha tho a pahni phei chu kan manager ten kan hna atangin an hna atangin an ban tir hial to chu tiang khop chu kan tok ve a tin ka thian pa nen hian kan pahni chau hi not islam mi kan thona hotel a hian kan oma sap trong thiam ma ela midang ho hi sap trong thiam vak lo ten lo om ve a hindi hi tu ang to ken kan lo thiam box si lawa na chang chuan ngei om tak tak ti maila an thu soi kan hria thiam chia si lawa mi han ti el sen de de po hian ching ve thina ma se lo rei zel a nuwa chuan kan nun zia za om tak ti to maila kan do theina te midang te hria thiam na kan nei na tele tin kan performance kan activity that awang ringo te po chuan staff dang te chuan min za chho ema tin kan manager te kan pu te kan pi te hoin min lo du sak bok nen kan thlawang an hauna sa thin bok nen tutia kum khat aya rei zet mai kan han tho chota nuwa chuan kan room lama te engkim maya chuan ka thiam pa nen po chuan kan din mun kan chan vo a tha chho ve tela ma se kum khat ve chan ve ve kan han thok ta te chuan ka thian pa chuan mun danga min tho san ta tai mai ti chuan keima chawin kan hotel a chuni ka thok chhota a pathian zara kan performance te lo thaboka kum chan ve kan tho ter tang kum chan ve khan kan hlo te min han up saka ti chuan kum khat alo ni a tharuk dhana zel chuan kan hlo po min revise sak ve a kan van nei khop mai chu tianga pi le pu ten min du saka kan hlo an up promotion hlo kan nei chho zela wang te chuan nam dang ho chuan min thikin min ek sik em maya ma sen ni ho ero chu an performance an tho that lo meo wang chuan an performance a chiat meo wang chuan chu tianga salary promotion ti lang pang po chu an mu ve meo lo an mu ni pon ke ni ina salary ke mani hlo an ti pun ang em chuan an hlo chun ti pun sak ve ngai lova tin pathian zara ke mani in lama kanu le pa ten thei top ten lo chho ve boka an vok vul te vok fam te engkip atluanga tin lo lama le zel po pathian mal som na kanu le ka pa ten an dong ema bu te thlai lama te ke mai kum dang zong ain an ni po chuan an thar lok chho ve zel boka awan lo om tak em te chuan ka hlo po an ni po thon ngai mi alawin ka hlo po chu khol chho ve char theya chutia kum ni don mai kan tho chhota ka chuan hlo po ka lo khol ve thanual mai te chuan ke ro chu in son zai po re lovin ka thona hotel ngaya chuan thok chho zelin pathian zara kum thum zet mai kan lo tho thlin ta ka chuan ve zoram lama chuan chho ve to a engemaw ei zonna an dap te po chu tha in ka hria a in kanu le ka pa ten mi zoram lama chuang chho ve to turin min lo be sein an lo soi ve fo box inen tum khat chu facebook lama chuan ai zola picnic spot lian vak lo tin tlema thum that ngai deuh chu man tlom te in thum that ngai te lo ni awanga an hral du thu chu ka hmu ta thut mai ka sum nei te kan ngai to a ka sum khol sa zong chu mangdon ta ela ka le thei ve mai thei tiang vel ani amaro chu thum that na le kha tiang vela khan sum le pai engemaw zat man angai don box si a topa chuan ka ngai to chuaka ka thian pa ka te hotela ka thopui mi zo pa kha kan bia a karo inti tromela khulmaila ka ti a to ta ka thian pa chu engpon in sel thlak te a video an ron thon ve te po chu min ron thon ve hrim la kan lo en ve photanga ti a ke hilal ming sang ka ni a sena ti hian mi in min kawa tin ka thian pa ve thung ero hi chu lalrin ki mani in te ti in kan ko ve thung boka ti chuan thalak te video te chu ka thian pa chu kan thon tak nuwa chuan khai a that hi le ma seng te kan ti ang ka chu mi zoram lama chuan chuai kala du chia lo ti mai la kala in pe ve chia boxi lawa apoi lo kha tiang a chuan apoi reng lo keman kalo en kol ve kan keman kalo han boi puenga ne mai lo nang en ti hian lama nai lo la thok zui je langa kha tiang lama kha chu har san na om lo ka ti ta ka chuan ka thian pa te po chu phur ta khop mai chu tiang ai lo han en kolai lo han boi pui thei don phot te chu na poi reng hlei nem a ti ta a te chuan kan pahnih chuan sum le pai engkim mai chu soi du na rel dunin kan ti fel ta a te chuan ai zo lama mizoram lama chuan ho chhovin chu resort chu kai po chuan ka han dor ta hun le huna kan han indora te chuan reilo te a chuan chulai resort chu kan ta anei tu ni na kan nei ta kan nen nei ta reng mai makati ma se pathian in kan tumru na te ka thorim na te mal min so ma kai chuan ka ngaya kanu le ka pa le ka chung te po an lom khop mai ti chuan te nen chuan rel du zelin ma kan han la
repair ngai le siam that ngai ti that ngai zong ka chu kan han ti tha a re lo te a chuan kan sum le pai kan pahnia kan thok khoma chu mi en kon na tur le a repair ngai te siam that ngai te ti that na tur zong atana kan ban zet da chu man zo ngai lovin ka a thei ta a ti chuan kan khulna zong ne chu tia paisa chuang bang la le te chu te nen chuan kan in sem fel le ta vek mai chu te ai zo lama ka don ta ka chuan ke po in lu tur a ngai tur thu ka mo tur thu chu ka thian no ma pui bula chuan ka soya ma pui chuan lungai re su ka lo chuan piang che helai a he kan venga hian in lu tur hi thei khop mai a ngoro sola ya in lu tur thadeu lian vak lo parol ta chun na tok lek te kha ala mai thei ka lo zo chin don ne ati a te chuan nuwa chuan marot ma pui chuan in lu tur chu la thu chu min ron thila ti chuan pizia ka khosak na tang chuan ke po ka in lu tur ma pui min lo biak sak chu va enin i chuan kan in be fela chu lama chuan ka in son ta a aro ti te na lam veng ni lovin a opposite lam ani a aro ti te na veng lam le tu na ka in lo lama ve thung chuan a in kara ma pui te veng chu a ve thung ani ti chuan ma pui bula chuan aro ti chu engtinge tak zel ti te chu kan zo tin kan ngai vena ma pui chuan aro ti chu hotel pakhat hotel lian vak lawa aizola chuan manager anga a tho thu chu min shila tin chu mai ne lovin khatianga apa in sarkar department pakhata thil supply anei thil ang zong po kha tuna chuan anei to lo a than chu sarkar in thlaka sarkar tharin supplier dang an roya ni khale thei to mang silawa tunma ngai an khosak po an nuam savak to lo ani mel kain movele rau chena ba ka biak ina go than khata kan loi box sia a shima in then chan te ka bula khan engma muwal pot isoi si lawa ma se nuwa arwa ti khan nu dewa khan phai chuk thlak du dai khan min shila lom heta kan venga ron to nuwa khan ngai dam te po kha mi kha dila alo ni chu a chu tiang in then chan po ani khan engma ka bula sei box si lo chu tiang lampang tura po ka lo ngai lawa khai athat chu khatiang lampang kha chu thei hil ve kang ti in ke po soi tur wa ka she lawa ka ham hai khop maya ma se tun huai chuan ti hian in close chu ne lo mai la khulaya hin mu chak te hian ka in be ve thina a fel khop mai ma pui chuan ati ti chuan kan na resort po chu man theya pe an ni ta ga chuan man te medang in kan lo ti tlom box si nen pathian zara customer te po chu kan nei chho ve ta reng mai ti chuan chang chuan kan resort lam te chu han ria chilangai chang te oma ria chilangai po in keima chuan ka ria chil maya ma se areng reng chuan ria chila tla chungai bik chuang lawa ma pui bula chuan arwati hotel thona te chu ka zota ti chuan hotel thona te po chu min shilin engkem mai chu ka shavek to mai ti chuan tum khat chu arwati hotel thona ngei mai te chuan thleng sil tu tur an mo thu chu facebook lama chuan an ron post ka mu lata hlo mai entinge ka ti ang he na hai ka dil mai don mi niang ake nga chuan va thok ve shimala engtinge min nga yanga engtinge lo nga yang ti te bo shela chak mo lo mo le ti chu ka ngai to na chuna ron oma ti chuan ma pui bula chuan kan zota ma pui chuan a tul kherem mi chu tiang vel a holu tuk kai chu thil ti chia ka ngai lo baka to na chuan te hian nangman en kol lai in resort en kol angai to box si a chunga chuan lo va thok ta la interview ta lo tling le sila engtin nge niang khatiang ka chu rei lo te ka thoka nga chuan lam te po siam theya ama aroti mu ve shim te po ka du aba ka manager na noya chuan an thleng sil to te po chuan va thok ve shim tai la ang tin nge min lo thi ta eng ang in nge lo kho sak te po ka hre ve shim lo mole ka ti ma pui chuan chu tiang i du ta le chu i thu ne ro se kai chuan thil tul bera ka ngai lawa chu tiang chu va in lan ver kher po ha gai chu tul ka ti lo ti kha ni kho sak in kho samai mai la ani po kho sak in kho sak tir mai la ti hi kai chuan ka du dana ne ngoi te ma pui tuna chuan aro nen po ni in close lu tuk lem lo ma ula po nam in hu te po in nui te in biak that pa ngai ang te kha tiang kha in lo ni to wangin alaka in thasung mai e chu kain thasung ve reng hlei ne pathia zara tuna chuan te hian hlo thlin na hausa thur ne lo mai la ho thlo o thlin na engemaw te po alo chang ve to boka katun ma ang den mun reng kha ka ni to bik lo ni ti te po hi hriat tir ve te po ka chak ve lo mole ka ti ma pui chuan i thu ne ro se ti ti chuan an hotel a ngai mai chuan thleng sil tu turata chuan ka interview ta van nei asiamin
interview pakhat ve chelo oma anela chutlema mi hring tling vak lo te lo ni box si ne ti chuan thleng sil tu turata chuan min la ta hlo mai max ka vot la thina wangin aro ti nen kanin mu ma sak ber po chuan chu aro ti chuan tunge kani a hrelem lawa a chan chu thleng sil tu tur mai kani awangin ani chuan keima nen chuan in hnim nai vak a tulna omlo ani chu hotel manager ani a kai chu chokalama thleng sil tu kani ve maya ni khat chu aro ti chu chokalama chuan ka inrin lo lai tak pai chuan aron kal thut mai ti chuan thleng sil tur omlo lai tak ani wangin tv kalo ena chutia staff room a tv kalo en la aron lut thut mai chu mak ati kher mai enge omzia lalsen enge omzia aron ti a eng vak nge omzia ni anga ila in hotel a hian thleng sil tu turin ti hian karon min la aka thok ve he thleng sil tu turan la khadang ma mo iming pui ni don hi kalau ti mai maya avan mak em chu a omzia chu helai hotel a hian ka noya eron thok ti na lo ni reng ani mo kalau she reng si lawa chutia noya ka thoka kan manager ani chu aro ti chon nuam ati mel khop mai engpo ni se ni noya kalau thok ta si a katan chon ka pi ine tamai si a kalaka te po za te po ngai chhodeu te po ngai anga en tilal lu tuk lawai om te po ngai mai the nia ka te chu aro te chuan eng a in tilal lo chu ngai soi kher la chan chu in tilal ran kher ka ngai le ne he hotel a chu manager ka ni angin kalal sa re galong in tilal chop ka ngai reng lo eng po ni se ina kha tha tak khan thok tok mai ro a tha kha te hun lai khan ka lo then che ka lo te fo ni hi ni eng ma khai ni ha ka ring lo renga chan chu family background lam la nei tha box si lo a jen la ma kala khan I chu lua box si lawa a om tok vel viawe tuna tanga rei lo te a hian pasal ka nei dona sin ka pasal nei na tura chuan ka so ve do chenia ka pasal nei huna chuan a roi thena te po thleng sil tu te po ila tang le zel mai theya sin ngoi te arwa in vietnam chuan a lutuk mama de lo mo alo bera ex te po ka ni ve a chuta arwa te chuan khadiang lampang ka sei ri to reng su khatiang lampang khamo helai staff te bula le khat helai pui te bula hin isoi re mi atura ne lo a soin soi lek suang che khatiang ka isoi re ni vai chuan irin phak bak I be sei phak lo akson hi chunga ka la nge yang cho wangin idin mon hi hrerengang che helai a hian kitchen staff pa ngai poi ni lawa thleng sil tu ini hi in hrerengang che cho wangin nang thleng sil tu le ke manager hi chu kan din mun a in thlau lu tuka chung chuan in ngai zone lai college kal lai ti vel kha engma isoi chuak tore lo ika khachip ka tangche I riamo ti in mit meng lian fashan na min mel chung chuan aro de chuan min vau ti te chung chuan engma soi chuak lo tore min ti a lungai me su ka soi chuak me lawang soi chuak her po tul lawa soi chuak na hun tur po ni lei nem le engwangin nge mo ka soi chuang le ka ti a aro de chun a that chu eng po ni ro se na thok tu ti hian sang kan omai oma na thok tha hi kan do a I tho that le that lo chu nakina lo lang chuak le thoi do na ban ngai cha min siam lo sham ka be se aro te chuna ti a ti chuan min kal san le ta chulayan hotel a chun ka thok ve emo ani vai chuan ka tho dan tu la thleng sil tu mai alo ni box si a kan in tonga min ria a min mu ani vai chu aro ti chun en khlem tak chuan min ti ha ka ring renga ka be se ange in thil a thleng ta a ka tan chuna lom om zok ma ka tian lo in tha takin min lo thi ta se kalom lo zok hial mai thei ani ti chuan ke po chu thleng sil tu na chu kan thok chho ta zela ti chuan ka tho atang kar khat le ka chuan kan pu da chuan staff ho in ti hlemang u I picnic ang on ti a ti chuan kan pu bula chuan picnic spot a thar de ro a lui to thawani ma se an hon thar le an chol san reng to an hon lo reng to nia an ti tlom lu to ka sin ti in kan pu bula chuan thuron ka pe ve a ke mani picnic spot ngei mai chu bang tur chuan rotna kan siama ti chuan kan pu chu min rem ti pui ka rotna chu min pom sak ta lo mai ti chuan ka thian pa hnen lama chuan booking ka ti tir ta a eng thil tak khleng zerang mo ti chuan hunte lo her liam zela ni khat chu kan hotel a chuan aro ti chu abial pa ni ngei tur aron kala ti chuan hotel a chuan hotel restaurant a chuan thil ten ei duna a fel melin a hausak mel khop maya adu thiam mel khop mai an mulo na lama tangin pon lama tangin dar thlang chana ke chuan kalo muru a ti chuan nakina chuan aro ti chuan chu abial pa chu min mutir ve ngei adu ani karinga kitchen lama na chuan aron throi koala
ti chuan hei heng hi kan kitchen lamone helam hi kan thleng sil na nia ani hi thleng sil tu nia se na nia ti vel ten tikhan introduction te aron pe hloma in om dan vel mai chu kalau tiril ro a ma se huata ero kala lem lo ka ti lai college kan ban tira kan zo tira college danga akal tak o kan in then tira college danga akal tak no a bialpa kha chu ani chi in ka hrelawa tin alo ni rengin alo danglam to po ani theibok ti chuan nakina chu min chu asan le in anu dewa chun ama in arwa de chu chaukalama chun ron kal vele a kha khai bialpa ni mo kalau ti a chu ta arwa ti chuan dule ni nga dule ni lawanga chu tiang mai inga even ngai lo a shima keima hian keima lam hoi hian zona hi pakhat ma nei su mai ka hril vek to che kha min thei ngel mak to ro keipon ka thei ngel mak to che tuna phe chun kan din hmuna in thlau lu tuka chuwang chon ti phung leng satli a soidun ti vel po hi ka pe to lo kha tiang kha engma tul lo ka bial pa ni kha nang nen chon in din hun po a in thlau khop mai a ro de chon ti zui le khera kanin then tira college langai kala i bial pa kha mi kan ti vele ngat makti mel de min ena kha te khai lo sheve kalo inga te ka chan chin hi even lo wa even om em ve a engma hi ngai even ngai lo ka ti mol kha kha te chu ka then na rei to le tuk tu na mi te hi chu mi hau salu tuk fa pa ni hi shereng ro a ro ti chuan an ti vel sak sakanuam ati khop mai nuam chui van te tak em a tha eng tik ne ma chuan tunge ka ni ti hi ila hre chuak ve nge do na chu ti huna chun mak iti ve ngatang le ke po chun ka tirul ro ve a ti chuan kan staff ho picnic hun chu lo thleng ta a zinga tangin thei top chu en ke po chuan kan picnic spot vel da chu kan lo define kan lo boi puya chu menu chun ka thian nu ma pui chu of circle office chu te lo ni box ne ron kal ve turin ka som ve nge a chan chu ron pui ro zinga tangin pui ka ngai bedang po min pui tu tur pathum lai mai karwaya ka ti a chon ma pui po chon a poi lo ve ati ve a te chon ma pui bula po chon ka thang kham zong chu tlang tak chon ka hril ta vek mai te ka hril ta ka chon ma pui po chon min phur pui ta khop maya te chuan kan sa phau te chu an ron thleng ta trak ka lo dong songa lo welcome tu bera chon ka lo tang chu ama aro ti po chu nuwa chon ron thleng ve in aro te chuan nuwa mi vati ve vo in chu thleng sil ngai lo helaya khwal chon tu ang mai lo tan vel chu nuwa mi ti veu te ro ma se reng ro nak tu ka tang chuan kan hotel a khan thleng sil na buk kha I thole don ka I lo tong pong khau phar thoven lu tuka nge aro enga tinge ni khat chaw ta na khau phar mai ne lovin khuang bai thoven pon se per pong thoven pon thoveng la ere poina le ni khata ta na da chon han thoven deuh le han ha dam ve deuh te po ka phu ve I lovem ni aro de chon ngote min be chen te su voi chu ka bial pa aron tel ve don le ngala reilo te aron thleng dona chu wangin helaya hian ka sei tong khat I fiu khuranga min nai chen amo min biak chen kha tum reng suang che min hlat takai om turani aro te chon ati a ti chon ma pui lo tel ve le ta kher box si ne tlai lama chon aro te chon ma pui nen chon in ngai song chen tu nang ni pani hi ma na kha in ngai song lo ho ka lo tia ma pui ne ate khan lel awang khan ka lo dil ve la karin lel chawang khan ma se he tun nu ati hian khati hun lai ngai zon na kha tun nu hen ti hian in tinung thar le in lo la in ber rek ti na ni mo phai om chung zong po khan a tha in du ang chon han om te u tuna chun e zalen to boka aro ti chuan ati a ti chuan tlai lama chokal e do na chuan aro ti chu thing kong atangin accident tokin atlak na chan po an ma ni kai ma ni staff ho tu jing atang chuan pi pu an suya an pi pu sui chu a chat pala chu ta chuan accident awan toi bera chuan aro ti chu tlanga atanga aban ru atliang nge apoi kati pui khop mai ti chuan cho po jan ria po chu e ve man lovin damdawi in lam pan pui ngal ani a ti chuan midang ho te ro chuan jan ria te kan han eya lim takin hun kan mang zauta ti chuan tuk lama chuan aro ti damdawi ina kan tur chuan ke po chu kal ve a chu tia chu lai kan resort nei tu ti kan pu in min ria ta ka chuan khai nang hi lemiron changvel mai ni nang aya mole har sa jok an tam lu tuk chu wang chon isolaya khan ron thok to re su thok to lo la ti hian hela hi en kol mai ro kan pu in ati a ti chuan ka pu bula chon ke po chu kanui chuaka pu pakhata chon
helai hi nia ka en kol thei tho ati hian ka ta kan ta ani a ma sei hotel a khan ron tho du na chan deuh ka nei a ka ti a ti chuan ka pu chuan min dop ta ka chuan kei po chu ka in puang ta a atira chuan kan pu chuan na hrethiam lo viawa ma se kan sei chho zela kan pu chuan ani tak chu a aro ti chu fel viau tura tun ma point ka lo nga ya chu i Thinlung a lo hliam sak reng che lo ni mo a eng po ni se i du thu sa ma thleng to boka ka sei ang khan ma ni ron interview ni a ron interview ve tu zo ka kha nak tu ka tang chuan ron kal to turin ka kawange pu chu ti a apoi lo khala ma kha chuan kan pu chuan eng po ni se i lo tho na hlo na kha chu ilak ve nge anga ye atia angai lo in pe boy du su ka ti chung point pu chuan khai i tho hlo na chuila ka nga ye lom ati tak ta tawang chuan hlo po chu ka na thon turin kan in be fel ta a lam zong tak chuan ka lem chan kol vel le ka thil game play kol vel dan te po chu nui za thla ka pu po chu anui mai mi tam tak ni seng chuan an thin te po rim hial zong mai thei ma se kan pu te hi a fel mai rewa ti chuan tu ka dam doina aro te ka kan chu aro te chuan nang hi le mi lo chang kol vel mai ni mo mi Retheih angin le mi lo chang kol vel mai te ro pu in kha resort ni mina kanin ti hlim na mun kha ita ani ti hi min shil vek to ne o engati kha tianga lem i chan kola zong kha khang game zong kha eng wanga ron play kol vel kher nge ini a heng thil zong he tul mi lawasin enro i game play kol vel le i lem chan kol vel awangin ti hian ke hian ka tor pha ta ni hi i resort a khan kaima ni ho in ti hlem na tora tan khan i resort kha pubola lo hriat tir khel lo lang lo sei mu khel lo lang chuan i resort a khan kan kal mi lawanga heti accident boy ka tok mi lo tura sin mole ti in ka chunga chuan aro ti chu lo la then rim tan mai aro ti bola chuan chu tiangin engem ma ka play kol lova eng ma chu tiangin ro man na thalo ka siam lo kan tina in aro ti chuan ka tiang khan tang reng su hotel a thleng sil tu a ron tho te ka ima mo mi lo a tul mi lo ma se ke ma ka thok ani ti hria da wanga min ti el san wa ka cha ka wanga ron thok kol vel mai ni ti kha tuna hi chun kaman thiamin ka Rethiam vek to cho wangin elai muna po hian ron in lan su ka mu phak lawa kalbo ro aro ti chuna ti a aro ngati nge min huat tlata ke hi chun ko ho ve ran lo che sin ma se ni kha tiang ta karil runa Thinlung na min siam na wang kha engam ta khi ilaka i chunga hian ti ve ka cha ka chu po nang ma ti da zo ni lovin ka tun den mun ka ni na hi hriat tir che ka du ve mai chawani ta aro je chuan min hriat tir to lom hei ka shevek to lom i lo ho sai i lo lian ta hle ti ka hria ni ke khan ka lo mu sit te che te ro ma se tuna chuan ne to hi ta ka tlom ta ngai la ka pu phak lawa omla ron in lan le to su na tinge i bialpa den in kar a chet pha i hlawami ka tiang zo khan boina ka siam don reng lo che i bialpa den in kar a khan tlak se pe mo ka tum don lova tin nang ne ka in kar hi siam that le tuma be turin in laka hian ka ron in lan lo chu ta aro te chuan i bialpa ka bialpa ti lam po se ngai lo kha machine kha miten om mi da za da ni kha ka hol tuk ya tenga accident kan to ta ka chuan min phat san pakati hian nimina min hruaya tam to ina ma se ti hian ni zana por lang lawa voina po te da ron lang lawa ka phone la ina pick up du box si lo chu wang ani kha chu soi po soi ri to su miten omani kha mi hau safa ani a ni bulaka siang khan ma se milak tlak lo top khok ani mele chu wangin ka ngai zong zui to lo chiang fiawa khai a chu chung zong po chu ke ma min mo pu vek lawang mo chu ta aro ti chuan ka mo pu chen ni point ka mo pu chen ni mai mo pu mai chu na hlei ne ma se kha mi hring po ani na ka hriat chhuap pha a chu ti lai mek chuan doctor a ron kala aban an khoina an tinavel bil chu doctor chuna ron soya healthcare ti theilo na damdawi in private hospital alo ni kher boxi ne aro te chu a mel chu a bil vel an ron hriat tira chuna ngoi lap mai ana bula chu karin aya tam dai mai a tulai chu in lama ka nu en kol ngai me ka dimok sia tinge mo kan han ti don ni apoilo ka pate te lo bela poisa lo man puk lok tura nei ka ring ka dam vele na ka join le fatanga chu ta chon kan rul mai don nia aro te chuna ti a chu ti aro te lungai mel chu ka khongai khop maya chu ta aro lungai su ni idam thale thoi don alom apoi ka ti khop mai ni isu ang khan
ka resort ka pu bula khan lo ko mu kher lo ni elang e chunga heng te po hi thleng lo ve mai thei asin eng po ni se ka boi ve de box a ka kalsan photang che kha he te hi ka lo kan ve ang che ti in cheng sa ne chu ka pe a ro te chuan angai lo paisa min pe ka ngai lo min kan po ngai bok hek lo a ro te chuan ti a khai kha tiang in thin rem lo ram ro he tal hi chu min lak sak ve ro a ro te chuan engwa mai ka lak sak lawang che eng kim mai hi min ti el sen na min ti el na ve ka ti ka Retheih ve ka lo chu wangin ka dong don lo i paisa min pe kha lakir le ngal la min kal san ro chon ron in lan to song che a ro te chu ti adon du tak ta lo chon paisa chu kai po chon kala le ta te chon ka chuaka te chon dam do in ho tu te lampang chu bia in a ro te bil zong zong chu peksak tur chon ka beta te chon a bil zong zong chu ka clear sak veka a bir clear na receipt chu andro ma chon vakalin ka va pele in ka va mu le chu ta a ro te chon heng zong zong he eng wanga ti ngai ni heng tur hian tu in ya ti che heng tur hian ka phut lo che heng tur hian mo phur na po inei hek lo ne lama kir le tur le nang ma ne ka in kar siam thale te khai lo be se te hian yang o kha tiang kha eng ma thleng don lo ania a thleng mi lawang a thleng don lo a to pa chon a ro te chu a tap chuak ta hok mai lal sen khongai takin min ngai dam ro o min ngai dam ang che ni e ti kong zong ma in ke hian ka phu to lo chati ka hria lo tuna chon nang chu mi lo thleng tak lo ni to ka te ka college kan kal chho lai vel kha chon zirna ani se nang gai khan ka ti tha thei zo ka ma se mishing te hian malam hun hi kan lo hre lo khop mai ti ro tuna la te hian accident kan to ka in lamai en kol ring ka ngai do na eng chen nge he in kol ngai na hian o don ti la hre si lo ka pala ana tho thin kha a thok thei to si lo sarkar in thla ka chu ti lai kara kanu en kol in lama ngai en a box sop chawra ti maila na enge mo na ya en kol ngai ve reng to box ya rel ro le ngai to na amang ang viawa ma se ka Retheih to big la ve pathia na ron ter che niang ma se ang tin nge ke miswal rel ro na taka siam tu che Thinlung liam sak tu che laka hetiang thil ro puilo tu khi tinge iti thei zo amma ka ti khop mai ka Retheih lo en che min ngai dam la kalom lu to ke ati amit tui chu a rumol mol mai ka rialom ni ilaka hian ka soi tong khan engamoti ka chaka phuba lak ve dan tur engamote kha ka zonga ma se khang zong zong kha thil tha lo ni lo cho wangin nimina khati ngai accident a in che chul taka khan ka ngai to na koril rupun mang dik lo zong zong te ka ngai to chuaka hetia zong hian aro ti chunga hian ru ka putura ni lo ka ti te chon ti khan ti hian ka ron kala ka omlai taka doctor in bil ti velan ron soi te po kha ka helo nei soyang kha pathian rem ro ve ka niang chu cho wang heng he ti hian ka lo ti ta ni eng po ni ro se itana ka ti thei nu nung te po ani ma na le reilo te pasal ka nei do ti box si to ta aro te chon ka nei le don lo pasal to re mo ka ti kha nei tla ka nei lo zia he ka accident hian a fin fi avek to cho wang ka nei le don lo a that chu inei le don lo po in keiman ka nei don alom no pui ka nei huna karon som ve ang chenga iron kal ngai don nia chume ka iron kal ngai the tur chuan ina te po lo en kol vat anga pathian zara dam thatakin dam do ina tang ni chuak vat tora ngaila ka hin nei nia chuan lim taka in mu ngai kan tum do ne o tia ka kal tur chu aro te chuan lal sen khongai takin min ngai dam ro ngati nge kha thu ka min shil khera inei don tak taka mi nge ke man khatia wang khat min tel sen chakin min shil ve tota kan ngoi da no chon aro ti bula chon tel sen lamani lo ka nei don tak aro khongai takin local ve nge don nia maro chu hei chau hi ka riang che mi hring te hi chapau thei kan ni lawa midang te musit thei le moniam thei kan ni lo kan tun din hmuna hian tu ma hi kan ding reng don lawa tin thil ani na takan fin fi phot lo chuan engma hian thutlu na siam mai tur ni lo nang po ma puinen kalin kara khan engma om ti fi lovin tiang khan thutlu na siama chuta aro te chuan ngoi ro khalai kha kalo chu chat lok thil kalo sei ve lokang kha ka chuan la mai ni kha adik tak chuan mo indin mon min shil ta ka tang kha karil ru kha adawn lu tu ka tuna hian thil sei nuam chu ni lo ma se tuna chuan ka tiang din huna khani lo ding to lo din mun sa le thazo kai lo ding to boka nang pon ton sundan te engkim ethiam to ngai karing khati hun lai khan ma pui wang khan reng lo
idin mun wang zo khala lom kalsan che kadu chu wang se chuan ne min ngai da mang che kha chung kor thei taka tanga college aizol aron kaltia engma elo tura kalau mu kamangai na salo tu ma hian ban snela thazo khang ka him zo khang ti a ril ru set tak kalau put kha mishing ngei khan voina chun ka dam do in bil min peksak ta vek mai si hi makwa te tak em lalsen pathian terini a pathian wan tir kawini e kaloma khongai takin min ngai dam non le ang che ti in mit tuita zoi zoi in aro te chuan thil lem ta khatianga kan in kar ti top chan zong zong te po chu top pa chon chiang takin puang ta amak ka ti a lelama chon nia karing hlel ve deuh sa shim bok a thaya aro tunno a chon ril ru thiang lim le ril ru thatak ilo puzui to don nia ril ru tha thiang lim lutak chon kum tluang chanin min hem thei ti la te po no online sunday po kan sak sunday school ate po no online kan sak ve thin kha engpon in se ka kalsan pho dang che ti in aro te chu ka kalsan zui ta ole khati zong kha kan story ngai thlak thei chu lo ni vele ta in zawai in hun man nom ve kole